Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk chhuah nuam vek ule. Tukin atana kan zir ho leh tur chu danglamna hi duhthlanna atangin a inṭan tih a ni dawn a ni. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. Thufingte bungli chang 23. Bul ṭan ṭhat i duh em? Hmun danga pem ka sawi lo. Ka sawi zawk chu i mutanna lam apianga insiam ṭhat hi a ni. Kawng tam takah bul ṭan tharna i nei ngei ang a, Pathianin awm mai mai tura a siam loh vang che a ni. A siam chhan ang tak i nih theih nan a ti danglam zel zawk che a ni. I dinhmun siam tha tur leh i nuna danglamna thlen turin i tih tur hmasa ber chu i rilru lam inbuatsaihna hi a ni. Nangmah i inhmuh dan te, midang i hmuh dan te, a pawimawh berah chuan Pathian i hmuh dan te a ni. I rilru i thlak danglam phawt loh chuan i awmna leh i chhehvel danglam mah se awmzia a nei vak chuang lovang. A chhan chu he khawvel kil khawr berah pawh hian i awm thei a, chutah pawh chuan i rilru chuan a rawn zui zel dawn vang che a ni. Entirna lo pe lawk ila, rilru thaw i pikna i nei a. Intihthawven nan Hawaii-ah ka li tum ta a, mahse i rilru hahna chuan a rawn zui dawn tho che a, i taksa awmna apiangah a awm ve zel a ni. I rilru thaw i pikna chu i chin fel hmasak phawt loh chuan khawiah pawh kal mah la, a rawn zui ve zel ang che. Nun danglam chu i rilru atangin a inṭan. A chhan chu i suangtuahna chuan i nun a hruai tlat vang a ni. Thufingte bungli chang 23 ah chuan, Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a, a ti a. I nuna i thil tih leh i thil tiin a nghawng engkim, i suangtuahna leh rilru suk thlek te hi i ngaihtuahna atanga lo inṭan vek a ni. I rilru atangin a inṭan hmasa vek mai. I ngaihtuah hmasak phawt loh chuan thil hi a lo thleng ngawt ngai lo. Chu rilru ngaihtuahna chu thil ṭha leh ṭha lovah i hmang thei a. Ngaihtuahna dik chuan duhthlanna dik leh thil tih dikah a hruai ang che a. Ngaihtuahna tha lo chuan nungchang leh chin dan tha lo takah a hruai thin dawn che a ni. Hei hi thu dik chu a ni. Kan thusawi leh thil tih hian vawi tam mahni hlawhtlinna tur kawngah kan indal fo tih hi kan inhre lo nasa mai si. Nangma chungchang kha insawi reng ang i ni. Bible chuan, A suangtuah ang chiah zelin a ni a awm ni, a ti a. Inlaichinna kawnga i harsatna chu inlaichinna atangin a inchan lo va, i thluak atang khan a inchan hmasa a ni. Hei hi sum leh pai, mipat hmeichhiatna, chin dawk lak, ei leh in, hnathawh leh thil dangah te a dik vek a ni. I nun eng kawngah mah i insiam tha thei dawn lo. I ngaihtuahna i thlak hmasak phawt loh chuan danglamna chu duhthlanna atangin a intan a, i ngaihtuah ang apiang chu i thlang thei a ni. Pathianin awm tura a duh che ang a, duhthlanna siam a hun ta hle mai. Vawiin hian duhthlanna siam turin i rilru zawng zawng kha Pathian thuhnuaiah lo thunun thin ang che. Ngaithlatu zawng zawng te kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.